Mipuite hriattirna, Ni sarih thla thum 2022, Tiau Khawmawi, Rih Khawdar, Awl Rih Khawdar, Hai Heng, Awl Lian Hna, New Lian Hna, Vut Buak, Kawilam, New Hai Mual, Zimpui leh Zimte khua mipui zawng zawng te, mipui sipai hnena hrilhhriatna awm lovin Tiau Khawmawiah tumah kal lo turin leh ram lama vak chhuak lo turin kan inngen e. Tiau Khawmawia awm mek mipui zawng zawng pawh tlai dar ruk hma ngeia hmun him lam pan turin kan inhriattir bawk. Tiau leh Tahan inkara tlan thin. Lirthei eng ang pawh naktuk atanga chawl vek rih turin kan inngen bawk e. Ngenna leh hriattirna ngai pawimawh lo te chu inchunga thil thlengah mipui sipaite chuan mawh kan phur lo vang tiin CDF Hualngo ramte chuan thuchhuah an siam a ni. Chin State Fahlam khawpuia kangmei a chhuak, Datahan Post, March ni sarih 2022. Chin State Fahlam Township atanga tlak lam lam pakhua March ni ruk zan dar 11 leh minute 50 vel khan kangmei a chhuak a, chenna inthum a kang ral vek a, a kan chhan hriat chian a ni lo. March ni nga zan dar riat leh minute 50 pawh khan tu tih hriat lo bike chuang mi pahnih ten Fahlam Township Sipintaya bazar pui pawh petrol in an hal a, a bul hnaia miten kang an ṭhelh thu hriat a ni bawk. Lirthei chet sualna vangin mi panga thi an awm. March ni sarih 2022, nimin Pathian ni tlai dar thum vel khan PB Lalnunmawia kum 27 zuang tui chu Sairang atanga kilometre riat vela hla Buichali lei bulah bike in a che sual a, Sairang PHC thlenpui a nih hmain a boral. Sairang PS atanga Zorinin thu a dawn danin PB Lalnunmawia leh a thiante hi bike in an in um a, a tlan chak deuh avangin a thiante pawhin an um pha lova, kawng kawiah kawi zo lovin a tlan tlang a, kawng thlang fit 15 velah a insawh a, Sairang PHC panpui a nih laiin a thi a ni. A ruang hi Sairang Branch yma te chuan buaipuiin kuang nen an thlah a ni. Nimin tlai dar nga bawr vel khan Lawngtlai leh Siaha inkar Lawngtlai dai 71 RCC atanga hnai tea lirthei kar chet sualna thlengah mi pahnih thiin boral ta te hi unau piang dun an ni. Lawngtlai atanga Zorinin thu a dawn danin motor hi an tlan chak deuh niin an sawi a, kawng atanga meter 50 vel lumin chet sualnaah hian Zahming Thanga, Lawngtlai College veng fate, Roluahpuia kum 37 leh Hnehtuliana kum 35 nupui nei lai fa pakhat nei chu a hmunah an boral a, midang pahnih erawh ngaihtuah awm an ni lo. Motor hi Zahming Thanga ta, chet sualna boral ta, Hnehtuliana khalh niin a u hi motor seat hma a chuang a, seat hnunga chuang pahnih erawh an him a ni. Ruang hi vawiinah postmortem a ni ang. Inrin ni tlai dar thum leh a chanve vel khan Serchhip leh Keitum inkara Tenglawri che sualah mi pahnih an thi a, an chet sualna hi Keitum thlen hma kilometre hnih velah niin a chhungah mi pali an chuang a, pahnih an boral. An ruang hi lak chhuah niin Tanker hi MNS ABCI Infrastructure Private Limited ta chhim lama diesel dah tur a ni. Motor hi Sachi Singh Silchar ami khalh. Motor dang hmar lam pan nena an inpelhna inpel suala lum ta a ni a, driver Sachi Singh leh company lam mi Vijay Chhetri an thi a, handleman Akash Singh chu a zuan thlak hman avangin a him a, an mi phurh pakhat Sagar Sinha in hliam tuarin Serchhip damdawi in panpui niin ngaihtuah awm lova hriat a ni a, an vai hian Silchar lam mi vek niin thi te ruang hi Keitum Branch yma ten la in kuang an siam sak a, postmortem an nih rin a ni.